Reng lal ro Phumruk Bung somnga le paruk na ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte chutia sapui ber athalta khwala chuan film khur tak chuan vungate panhi chuan an pan hnai ta mase chu sapui chu han chele tu reng reng om tolo rola chuan film khur thil thuwa a hnung zanga chuan a han chui kora mase acheta chuang lo aka nalai tang chuan thisen alo luang chuak zai zai renga chuta vunga chuan lompa amekha hantan role a hanti chuan rola po chuan atan ve mai boka tiro thiana ikal san tiang khai kan hun min chel rei sak talua ti pa chuan akal ngal nala ti chuan rola po chuan azui ve tanghal boka chulai tang chuan rin ai takin khua po alo hnai hle to hi lo ni muam da vel an han kal le ta ka chuan kot chhuah chu an chuang kai tareng mai khua chu an han thlir chianga an lo thanem phian maya an be sei ain kho thleng po anom mel viau tamai engamoti tak hian vunga chuan chu khua chu akal chu a phuru riau maya mase enge achan la chu a hreder box si lo rola kianga po chuan a soi lang du ta chuang lova vunga chuan lompa kha isapui tha po alen mel khamole a han ti chuan rola chuan makti zat chuan a en haung maya angaina a hriat lo mel kher mai muang chur hian ka tha ani lo khamole ikut thla ka ni kha a han ti chuan vungala chuan nui sei pa chuan ni e kut chu ka thlak ve ngai lom ma se a that tu chu nang ma ini lom keite chuan kalo pui ve chau se ni kha a han ti chuan rola chuan a han ngai tu chianga a hnuk chat tu chu ani ngai maya ava han thiam lo tak em vunga kota khan kha sapui kha a thidon chianga ma se a hlau thong deuh khan a kap ta mai kha ni a thian pa kumoma a par got mai chu a zakril rungai mai rola chuan ngoite lompa min satiam te khai a za thla khop mai engma kalo ngai tu chiang hau lova mi hne na phei chuan soilang lo te zokang a han ti chuan vungala chuan mai mai thina a chu tiang zongin ngai to du reng reng su khai tu ema zok laka a hnukha a cha ngai lo mole in thiam tu reng reng omlo alo ti ve boka chuti chung chuan kho chung po an lo thleng fel der mai zanria rel hun vel chau alanina in no pangtual chai po kholai chuan an ri lai hloma mi pano pangte chuan tri ang reng taksi ma se mu chian le bel chian chak taksi chuan an ron nei ve shat hloma an hnunga chuan an ron zui dal tal mai vunga chuan han le hoin taite khonge puro thang te in hi a han ti chuan laur ong reng taksi chuan no pang pakhat chuan na por pop chung chuan khilaya khi in lian deuh khi abanga salupo anta tre mai alo ti chuan ole kan lo me iwa han tel tak em o a han ti chuan no pang ho chuan vunga thalngu le thalfang aboma om thap mai anung puak chu an mudu kher mai rola silai pu po chu an mudu in an kok zau reng boka chung ho chu ngai sak zui lem talo chuan puro thanga te in lampan chuan an kaldun ta hal zata no pang ho po chuan la zui dul tulin mei chano pang in koi ba ho po an bang bik lo mi pano pang kiang a chuan an ron zui thlawengota enge an zui chan po tu man an hret chuang lo an mel hriat ngai lo te an ni wanga zui mai an ni mel ani an ni po chuan
lalmuang ngai lama in lian thatak mai chu an thleng ve ta roya an bang maya chuan salu po atlar ve tuara pa in cheng vong takani mel salu ho po chu shui nangin a cher veka vunga chuan a thlek mun kher mai chutia cher chu ti chi riavin a hria ani ang taka tar ngo chuan kumlei lo tea a in thing thlon mai thina chu wang chuan chutia cher khongtlat chuan a in thing thlon tur a veng khopang le chu mai baka chutia uluk taka a cher chuan ati moi dang lam ve hrim hrim bokani lu ka tang chuan mi khwal min thleng em vungana han ti chuan in chung lamarang chuan lo thleng ro khai tin mei chia hian ron chang wata chu vele anni pani po chu in chung lama chuan an lu tangala in chunga chuan nu lavalai takhian eilo rel mekin vunga te pahnih lo lut mek chu alo thlek na sakher mai chutiang taka palian tak mai pahnih ron lut chu ama po chuan lauru ang reng tak chuan alo thlek renga tri ang reng tak hian e khai khoilam mi nge in ni le ti in alo zot thoi thoya atumang an ni lo boka in nga do tina chang po hrelo chuan zona azot ngal top mai ni ma se vunga te po chuan chu thil chu an hre thiam khop mai mun danga po chu tiang thil te chu an tong to fowa chu wang chuan ngaya an nei ve deuh to bokani vunga chuan keini hi thil zol khuwa kan ni e khonge kuro thanga hi a han ti chuan chunu po chu a thodeu hoin a hriata chuta ngoi teu charlama son wa in ngat tel phot mai teu khai a han ti le noa anni po chu anin ngat ve ta thoya taplam chu pan phein do thleng thut pha chuan nangma chuin emni iom rola chuan a han ti velia chunu chuan o ani hi vo in chu chul ramlama bal kan da hole mai phur turin an chuak vekani khamole an lo thleng ve trep to ometi in alo chang ve thoya nangni tu te nge ni le ke la hi ka beng hong lo the khopa mi la hi ka hre thei lo leileng bok nen a han ti chuan vunga chuan chutia in thiam lo tur ani love ni e nang chuan min la mu kher lawang kan chan chin chu in pan a soi to nge chu karinga hei ka thian pa hi ruala ni a ke hi vunga ka ni a han ti chuan chunu chuan aron thlek non lengatin ni don takmo ni e in chan chin hi a soi fo taka sin le en ti kai mo chuan an ron jin mai thei ati takhamole ti in a mel po anelom takher mai nui mel po sang chung chuan ke hi ro thang do pui kania dar lom bi kani chu kan pa te ho po an ron thom nak nak lom an ti chuan kot kaya chuan thom po chu a om ta nak nak renga in chung an lo lu chuan puro thanga chuan maron shroin kholaya no pang ho khan mi khwal pani palian zet an nei thu an lo sil nak nak loma tu teng ti po arin zon thei ngal chata phurjet khen in chunga aron loi lu thoi renga chuta arin angein vunga te pani aron mu chuan e khai in local ta ge mo ka be se ain in ron lang har ka lo ti hiala sin ti in tap kom chu aron bel ngal chata anin ngai na hle ti po anin lom dana chuan hairwala ni lo an ti ngal borbora dari hei kan nauten hi an chau om velen an chol hal ilodom to em an ti ngal zata pidari chuan okhaya kalong mang hil chiang hle mai khonge ti in zubel aron hung chuak thoya puro thang ho chuan anan khiat jing hala khai o hate po atidam song mai ka ti in rola chu aron ni chuak warwara an fa te ho chu an lo ngai ven lem lova nola pani le tlangbal pani rol thar pakhat le zolbu kaitan tirvel tur pakhat hi an nia chung hola chuan an pa chu an za melin khum ailama chuan in hung hlamin an ti le chajiate an lo thli thlai hlama
nula te ro an che jui ngal sot sota ma se an ti chu an ti boi hau lo thung ro la chuan kuro hei in fatemo ni hlom ti in a han mel kol hloma puro thang po chuan ani hlom hi ti in anui varvara chutianga kumin thlau tak mani se ram hnuai khan an lo in nelin an lo in kom tlang na saboka pa le puin anin kau hau lo puro wa du dan jok po ani mel ve vani fa in ei mel thain an fel melom le mai ti in an fak ve lom boka nu ber point ei rel lo pe fel to in puro wa chuan khua atlai chet main jan ria bar phot mai te u a han ti chuan wonga chuan ngoi te ko ro in khodai lo ka khan sapuin sakhi aran umna samaya thakher kan tumlo na chungin sakhi khan min ron bel de uriya bok nen kan be mai lo chuan sapui khan min mei don tho bok sinen lom pa hian a that thlau maya hei a mei kanon hon ngot mai sin a han ti chuan puro chuan khamo alo tiwata wonga chuan rola chu a han mel zawa ani po chuan a kol zala sapui mai chu awa phorta chu vele an chung ko chuan anon kil nairang kher mai an hlim dar dar leya chuta puro chuan avalom om ve kan khoda hian ata preita leya kan han be don lein kan tong fur hei the tlat lo maya fur lai tang to a min chen chil to ani nge nge sin sial po engemaw zat a keu to a in tilom om kher mai kan lalpa le upate an vahan lom don ve o ngoi te u zandia bar khama lalpa kan mu ti dona ti in a phur nge mai an nula te chuan choi an siam hal thoi thoya por zatin zanria chu an ei ta hloma chutia por del rola engemaw chen an thut no chuan mitinin zanria an bar fel tawang ti hun oma chuan puro thanga ho chuan zol buk lampo loi ma satalo chuan lalpa in lam chu an panta tham thama an tlangwal te ro zol buk loi mi khwal an nei thu an lo soi lang thunga chuta tlangwal ho bengver zong tak ani bok nen kan nauten an soi takasin palian deuh mai pahnih an lo kala ti in an soya ti chu tlangwal ho zinga po chuan soi thei anom nual boka tunge an hming ti te zot zelin wongale rola an ni thu an soi chuan an hming le chan chin chu hrelo reng anam hau lo chuan an pasal chuan vor than boka wongan chi tekna a tha tak fa palian ra zet mai le apa phok zet mai khosana beng alu rang kher mai rem chang masabera apa po ba lak ngai tumril ru in ma se midang hria ta ero a soi langai hau lo a thian bil mi panga te ro chuan an hriat pui kheu thunga zanini mi pui mit muwa mol pho taka siam na hun rem chang tak ni na hria enganga thang chu samsari po ni ro se apa pho ba chu alange turan nirngot mai ni ti chu aril rulian berle kap tu chu ni ma se pho ba emo ho angala ne ro atum hau lo he pa hi afingin apa akhum ne leya len zonga le fin na te chuan apa khum zakani ma se sa lak the ro chuan pasal tha ti mek tur ero chuan sa ala tam view shan lova khatia apa aboral khan chu chuan ama ngong na sa tak nein phoba lak nge tum wang chuan in buan le in mal be te po ain bot sai ngor kher mai thei ve tok le chak tok ni in ain se to view nge nge a khom ma chemin a thian te honen anin be tluk tluk lama chunga te po chuan tuma ama reading the anom ngai lo zanin zet chong an valu pain khol bon rot lo ma se chou chua chu atum ril ru hle a chuti lai ro chuan a thian te chuan valu pa nena khol bon rot ngai tur chuan an nor tir ta thova an valu pai ro a phur lo nge mai chutiang thang chua pa me zong khol bon nei pu chu thil moi ani lo ti po soi ngai ho lova tlang hriat ania ma se an bon chak khosana chuan
a chawtlat mai si mani khotlangwal te mit mei ven ana ve bok nen tlangwal ho chu ma chuan ole khwal kan nei miang mai sia zaina khwal bon kan nei don ya han ti chuan an thum hul ngala an bon chak kho chana chuan a vor ngein an ringhal thup ani lal in an han thlen chho chuan puro thanga chuan kan lo lo du thengem a han ti le lang langa in chung lam tang chuan lalpa ngur sang puya o nge me chuan e khai kan pasal tha ro thang ro la ni chuan lo loi lut mol ro khai tin a lo chhon wara an ni ho po chu anin zui lut tang hala lalpa chuan an pasal tha ro thang anwa tlangwal lian zet mai pahni po chu a mu mai ho lo ngun takin a thlek ve hal wata upahola an lo kim man rang to bok nen lalpa tap ko ma thu chu lo hol khapin an lo thlek na salam nge mai hanin hung ve phot mai teu khai poi pangte a om ta da am ni tle ti in ro thanga chu an lo bengal thoi thoya ma se chu ti chong po chuan vunga te pani chu an enjoy chiang hle thung ro thanga chuan a khai thu poi panglam chu ni em lo ve hei kami khwal te ani a chap cha lai kan chiteng tuma kan pasal tha than boka tlom tu kha ni an thian dunin an ron jin ani hi mo a han ti chuan lalpa chuan chik le zolin a han bilia tu zok hi mo kan pasal tha lo tlom tu chu a han ti chuan ro thanga bok chu lo in ro le watin hei hi ani hi vunga ni a pasal tha khwal thang ki ma fa pa ni hi hei zok he thian pa dawruma fapa rola ni hi tin a han thil chiang le zola khum ai lam de pa lalfano lakai mek po chuan alo bi ngun ngai mai tu mai in ama lam an ron hoi lo bok nen a thlek veng maya chuti lai chuan lalpa chuan alo ni mo chu kan pasal tha min tha sakan nu apo ilo la jin ngam chun diam a han ti chuan vunga chuan lalpa min the thiam la ni e in pasal thanen khan thu in ba sol pal thil ani ber mai khatia in be kha ka du zong ani ho lo na chungin mi pa velem chona ma chon ngam lo zong min sing tu thara po aza oma lo mole alo ti dam dap thunga lalpa po chuan an pasal tha thiam lo ani zia po a hai ho lova ma se wongaril ru a dek chak tat pok nen at sim budoi kol velani alo ni mo ani chon ka kho hi eng ti kong ron kai nge in ni le a han ti chuan vunga chuan ni e he I pasal tha kurwaten en khan kanin nelin kanin potlang zeka in khwa zin ve nge turin min som der ve boka keini lein kan lo oliam ve mai bok nen kan thutiam ti hlo tin kan tumna ani pakhate alo ti ve ta ole ani tak chu mole alom omlama nga yang o ti in upa ho chu a han mel kwal dun tu na ro thanga chu lo in ro le in lalpa ka lo in ro le lok te ang an ni hian kan khwa min hlat san du ho lo tu sapui kha kan khodai loka an ron that hlau maya ame po an ron hon nge sin ti pa chuan sapui mai chu a ron phor ngal boka chu vele upa ho po chu an ron rive hloya ma se an rik noi wang chuan tu thu sei ber ngai thlak tur siat hek lo le lalpa bok chuan le zel chuan le o awahan lo le loi si vemole chu wala te o khoilai mo sapui chu in ron tha te lok chuan in a keinin kan lo ve un to te rul den kan la tong fu thailo topasin mole a han ti chuan wonga chuan hei ka thian pa tha hi nia khopia mol liam lok vong thla tam deuh na khan thing se kung lian deuh bul lok a khan ani khwa alat le a ngai la kan selo ma se amut ngain kan ron kal sangot ta ni khamo a han ti chuan upa ho po an ri ve bal loma chutia an ti ve lai chuan wonga po chuan thek kolin khum ai diploma lalfano lakai lai chu wa mu fu hlo win an mit le mit chu ain tong fu chiang hle mai
an trim sokin an shehial mai lalfanu po bang bik lo ako chung aron fan chung ngal bekin a sheve hiala chutianga an rik lai chuan ro thanga chuan lalpa keini ho chu kan va trin tange in thukal lai kanon pot cha chewa min ngai thiam aning chu mole a han ti chuan lalpa po chuan akhaya in la om veang chu mole kan thu soina indal chuang lave ti khomoi ma se anin zui chuak zui ta thova puro thanga chuan zolbuk akai puya tlangwal ho leng an la ho hlom lova patling hovin an thiam nang an lo dek hloma chutia an pasal tha ro thang le mi khwal tlangwal palian thel thol takte an ron in zui lut an muta ka chuan an lo thek uluk hlom le mai e khai hei meilum hi ron tai ve teu khai kan pasal tha hawa in lo lan te khiat chuni in lo in reng em ni zok puman reng a chuan lo ti in ro thanga chuan ka thian te ni hi vunga le rola an ti chuan an ni ho chuan vunga min zong an lo sena me mai ani mo tu zok nge vunga chu ni a an lo ti wara puro thanga chuan han mel hriat tir te hlamin pathen khate chuan an chi bai sap loma nang hi mu che kan chak te sin khatia kan pasal tha chuan vorpo ol sam em ne thei tu chu eng ang tak niang mot in kan lo ngai tu vena salom le thira sin ataka han mu meu chuan kan lo suang tu ang em zong ini bek lem lo ni mele nui hak khak pa chuan an lo ti ve boka vunga po chuan engma kan bek reng lo kanina bak hian miten min fak ta thina lom bole lo ti watin an ri lai renga pa ho chuan asaka chanchin mol mai chu an thre chakin an zo chen renga ma se vunga chuan a soi thadu wak lawa then khat soidan a phei chuan lasi zol ang donin an chhuat thin chiania an ti hial nge ni vunga la chu nui mai zela an thu soya huata emo loma emo engma chu ala san lem lo kawan nei ve mai ani hi ti hi a thulu man riau zel mai an ti tia kal tlong boka ala ma ve mo an ti lain tlangwal ho chu an ron hota sap loma kho chan re a koi te po tum nei ran chuan an ron ho ve to a zolbuk killam de wa chuan thu khomin walu pain kholbuan a soirik lo vai chuan an mani po in soi chong e chu an tum hle an walu pa la in chu tianga thang chhuwa pa meu zong kholbuan lo ti chu chi riau hian a shelawa kho chane thau khan soi ma se ama thu po in nol me tum thunga ma se kho chane apau ro win apa phok hlea apa ala khum mel viau le ngal chuwang chuan malam hun ngai tuin mi hian an zaru riau hian alang to in theina po nei sang le ni in an hria an lauril ru thum to ni walu pa po hian chuti taka atingam vi chuti takin atingam viau lem lo wonga te hola chu meipui hnung po hian an thu thapa an zinga apa that tu thena siam tlat tu ro thanga thu ve po chu a musakhi lo chau to zong ani a then rim na ron so chuak butin ma se alain sum sham zoka an walu pala chuan din chua atum melo hlea pating hoten trin an tum mek lai chuan kil thim lema tang chuan kan mi khol te chu kan buan do na ge mi khola buan ngam lo kan nei do nem ni tiri chuan midang zong tong lai chu adi top chiang hle mai wonga telam chu an thlek ngal thupa wonga chuan ni var chung chuan ni e khol bon zong khotin dana lom huata lak tur engma om hleidem alo ti dam thlom maya chutin ron tong dam hle ma se a huat na ati dai chuang ho lo that choder tum ni riau hian a hretlat ani chutia midang zong ten an thlek tak thupa chuan walu pa chuan engemaw tak soi nge chu angai ti chu a hai ta ho lo muang chang ron ding suak train a puan ven a veng thalia chuta ole
kan mi khwal te hi thang chua pa an ni wangin khwal buan po ti lo mai ni se kalau ti ru dewa a han ti chuan an thom ta hula tu tong ber nge ngai thak tur te po a hriat hlei thei ta tat lo chuta akut phar chokin a han khap daya ole chuti ri chuan khwal buan kan yang chumule ole kan khwal lama tang khan tu zok ngai lo chuak don cheu a han ti chuan wunga chuan ding chuakin ole pasal tha wunga hi tunge bonang le ati rol chuan kho chana chu aron dok chok ngal zokin wunga ma chuan aron ding fuk out maya wunga chuan lo nui var ma se chu pa mela chuan nui mel reng alang hau lo wunga po chuan enga motak chu omin a hrenghal chata walu pa po chuan thil kal dan chu adu lo ru hle na in chu tiang kara chuan engma ti hlei the ani donin alang to tlat lo chu wang chuan eng poni se ani ni roi mai lo chu ti ngai na om donin a hretalawa in ring rule a han ti chuan kho chana chuan wunga chuna fe hian a han kwa a soi pa nok boka wunga thisen zampo a chetal tal mai chuta muang dam da pian a han kwa le ve a chutia ati to po han ti le ve ho lo chu ama lau wanga ngain a phur kher mai mi puilam la an thoma tong yan mai bok nen patling ho tum tho to po khatu ma chuak ta lo chuan in buan en tum chuan an khotang ta vek hloma ma se patling nge an mit afingin an ngai to na po film de oni nge yang kho chana ti dan le wunga ti dan chu an lo mu chiang hle hloma wunga beng bula chuan kapa phoba chu kalange yang ti in a han phun supa chu nge chu alo ni mo khol bon an ro tlat ta chan khati in angai tu tarau rawa ma se wunga chuan engma a soi ho lo walu pa chuan khaile in ring mo tran raule a han ti tak tu ra chuan kho chana chu atang hal phat mai tharui porin ai takin anga kher mai wunga be si ai dein a chak tlat mai chutia atran thu ta chuan wunga po chu akang te da dat le a akele lam phei chu akang wa man hial mai tlangwal ho thom la thain an ri hul to mai kut beng thom nen kut sang tum nen benga tlai hlom kher mai le zol buk thom shepa nulate po chuan an mi khwalte an bon tangai ti po an hre thiam hal vek maya kho chana tum dan kha tlangwal ho khan an hre sa vek sia an le na po an soi lai rengani wanga chuan in ven phim khurangai ve hle mai ti po a hre ta thoya nor ve vak lo chuan in phoi ti lo tu chuan a in veng tanga ma se mi khwal zokin phoi ma sak chu tha ti lo wang chuan a chau de huna in phoi ma sak te chu tha in rata an vir zaka an nor let thina kho chana phei chu a thona sabok nen a thlan atana sain a tha huam to mai atu mama anin phoi thei si lo nen mi puila in an lo au trang thiam boka tran lo thei ni hek lo le refe anin nor nu chuan wunga chu akang ta tlat mai ma se kho chana tha zoi to lamani bok nen a choi kang tron ani mai vor ngei adu bok si chuan thapui han som khomin a han vor niala abul me a chuan wunga chu atarem thiam hle a walu pa chuan a to ke ti in a han ti top thoya a tho khatna chuan kho chana chu a chak ta ngei mai ma se ro le puro thanga chuan wunga tran lo zia kha an mu thiam riawa khatiang mai tur kha ni in puro thang po chuan a shelawani chiteng na a local ve ho tlangwal te po khan an ron bial ve thoya wunga chu a thiam ang chuan ron fui ve in an buan pui pa kha chiteng na a tha tak fa pa khania eng tina motak ti che atum ru tatani ti in an thil ru ve boka wunga chuan engma a soilo anui maya chuti lai chuan walu pa chuan khaile tran le toila han ti chuan wunga po chu
muang dala ron ding chuakin buan tua lam chu aron pan velata ahanin kwale chata valu pa po chuan tan rule a han ti cheta ka chuan an tang le ta hle mai khosana koi tela an thomana in an khek tur maya a tho khatna a chak to wang khan a chak le nge an ring tlata chuta re po an lain non mon lo khosana tang wang lai tak chuan wunga chuan han kwa nain alo tang ve bok nen wunga kona chu chai chia chiang mai hian ana chu wang chuan tang tlat teng thei thek lo le aron nai tol tola chuta wunga chuan ne zita choi kangin thok le khata avor ta dot mai bang chori tuara aphorna nang chatti airola ni lo bang po por pop mai chuata chuan atla thum dota a nang na sangai mai a koi te ho chuan khochana mengkur chunga tholei thei silo chu an lo boi som wata an chum ri dot tota ri fe hnu chuan aron thokin ri fe chu thok chan ve chawin a thode urenga masya mele omdanan mu chuan in bon le ngal chi zia zang din an thelo pating ho la khan tiang ang reng renga in vor chiang kha an lam mungai lo hial mai vunga chak dan tur hriat thiam rol din an thelowa rei fen hua chuan valu pa churon ding chuakin ole du to kang ole tin chak zok po a soi chuang leilawa thom po an chua mumal vak hek lo patling ho po chuan an nang ta te chu khain an trin ta sap sapa tlangwal ho po chuan but na siamin an mu ve ta hal boka ole kha zong kha tun tumatana kan ron da thei te chu ani le ta e